He khai vawiin chu hei picnic kan tum e kan ti ve a e khai dar 12 ah pawh van hneh ah kan lawm a kan la hlim khawp mai kan la hlim khawp mai hei aw he khai. A nuam kan ti khawp mai. Duat duat pui a tah mai mai niang a chah an min an pek e hei ka pakawia pawh min han hauh leh thei dawn a nuam kan ti khawp mai. Hei hei ka nute hi ka nute kap hi kha aw. Hemi hmeltha lutuk hi a huan a huan ropui lutuk ah kan kal dawn a ni umm. Enge in tih dawn kan huan ah chuan. Nia thangmu te zawngṭah te kan lo ang a umm zawrh kan zuar leh nghal mai dawn em ni? Phone atang hianin kan han zawrh sak pah leh mai dawn mai ni aw. Nuam kan ti khawp mai. Cement phurhna. Cement an lawt zo chiah kan han kan han thu miah mai ania e kan pawt tha khawp ang. Vanhne khaw chhungah kan awm a kan la hlim khawp mai. Nuam kan ti khawp mai hei a uma eng hi hovin umm ekhei hei ka upa ni te in pawh an lo sa tha khawp mai vanneih khaw chhung. Vanne khaw chhungah kan kal a kan hlim nghal khawp mai a engemaw a nuam kan ti khawp mai hei. Vanne a vanne a dar 12 pelah kan lo mai. Eee khai a van lung len thlak ve van hne thlan mual kan thleng ta umm khingah khian kan pi kan pu kan hmangaih te engemaw zat kan phum a ni keini pawn khilai lawk te khi ka pi thlan kha tiraw ka pa.